Thalai te kan nia, thalai hma thusawi te chak ve thei em em a, pawh thalai tho ka nia. A chhan chu ai upa puitling deuh te hetiang bula thu han sawi chu a inthlahrun awm a, a sah awm a, ngam hi ngam ka ngam chiah thin lo a ni. Mahse thalai pui te hma thusawi chu ka chak em em a, mahse ka chak em em rual hian ka hre lo le, in duh Pathian ka sawi engem tih erawh chu ka inthlahrung ang reng a. Expect angin ka lo sawi khalh lo palh a nih chuan khawi te kei ka ti bula tih kha ka rawn sawi hmasa ni se. Nia ka hming chu Thomas Maratha ka nia, Siha khua kan nia, hetah video hi a hmasa lawk khan ka lo zawm a. Hma chuan Siha DC office ah hian in min post a, hetah Sangau hi first posting a nia, kan district ka chhuahsan vawi khat na a ni ve bawk a, ka rilru ah hian a tla na em em a, a bik takin thalai te, thalai pui te intipawng zawng pawhin tih rinna thu ah ni se, eizawnna kawngah ni se, hnathawkna kawngah ni se engkimah hianin thalai pui te ka vei vel tih em em a ni tih hi min hriatsak ula tih kha ka duh a. Zaninah hian enge ka sawi ang ka rilru a tam tak a awm a, mahse thalai tena kan mamawh ber nia ka ngaih intodelhna tih hi ka lo thlang ve ringawt a, intodelhna tih hi Sawi ka duh a, a chiang lo viau mai thei bawk a, midang chu sawi thiam deuh tena an sawi ang em em chu ti chuang lo ang a, mahse kan mamawh tak hi kei ka mamawh em em a, min fuihtu ber a ni thin a, hnah te kan hmu hmain ka thawk into del mi into del ka ni hmain ti teh ang, min fuihtu ber chu into delna tih topic hi a nia, into delna hi. Kan hre vek a, explain a pawh ngai lo a, kan rilru ah hian a awm vek a, kan into tel loh hian effect na tak a nei a, chung ho chu ka sawi duh a, a pakhatna ah chuan na deuh hlek mahse kut tawh kan ang thin ka into tel loh hian. An hmaah hian kan t-shirt hmaah hian khawi maw tih hi inziak se an hnungah hian ka lawm e tih hian a zui hmel. Khawi maw kuva chu khawi maw i zial, khawi maw ka nu ka pa pocket money khawi maw hlir hi a ni ka ka chhuak hi ka into tel loh chuan khawi khawi feh teh tih chu maw tikhanin kan kar atanga chhuak hrim hrim hi mi dil hlir hi ni mi pek chu sawi loh. Pathianin kan kan veng ho chungah te kan mihring puite chunga that chhuah tur a tih laiin dil chuan that a chhuah theih loh pek a ngai a, pe tur chuan ka into vel a ngai a tih kan vengah hian mi thil dil hram deuh hi a awm a. Kuva atangin sorkar hna thleng min dil heti khawp khanin dilna lampangah hianin ka intohtel loh chuan an rilru te a kal thei tlat. Chuvangin intohtel hi tum ila tih kha ka rawn sawi ni se ka rawn zan chuan pahnihna kan puitling thei lo. I zawng hian ti teh ang. Mipa kan nih chuan mipa kan ni kim lo ka in to tel lo chuan mipa kan ni tak en tir nan nupui nei te ho hi fa an lo nei lo chuan pa a ni tak tak lo te kan tia pa la ni chiah lo te kan tia a hmingah chuan kohhran thilah te pu tih title a lo nei tawh a mahse pa la ni chiah lo kan ti thin. Mahse eizawnna kawng khawvel thilah ah hi chuanin kan intoh leh loh chuan mipa kan ni lo. A bik takin hmeichhia chu intoh leh ngei ngei a ngai tho. Kan lo intoh leh theih loh a ni pawn mipa hian kan mawhphurh nan nia hmeichhia te enkawl hi mipa chu intoh leh ngei ngei a ngai, a intoh leh ngei ngei a ngai. Ka intoh leh loh chu mipa kan ni lo tihna kha kan rilru ah hian ih lang thar sen tih ka duh a zaninah hian tum 40 kan tih pawhin kan nu leh pa bula kan la awm reng chuan la intoh tel lo tihna kan intoh tel loh hian. A bik takin mipa hi confidence kan hlauh thin a, confidence kan nei lo a, confidence kan nei loh chuan hlawhtlin a har. Kha kan rilru ah hian tlem chuanin hei ah deuh buaina velah te pawh tlar hma atang hi kan hmu pah thin a, mahse a ni tak tak lo, an pah reng ka tih ho kha chu an pah reng, mahse in to tel ngei ngei ngai, pah deuhin to tel si lo khan pah tak tak lo tih kha ka sawi duh a. Chhungkaw inghahna kan nei thei lo. Ka intoh tel loh chuan kan nau, kan farnu, kan nu leh pa te inghahna tlak kan ni lo. Nu leh pa tlawm zawk kha kan nih kum khua chuan a dik lo. A nih dan tur a ni lo. Chhungkaw inghahna kan nih theih nan kan intodelh hi a ngai em em a, intodelh ka tih khan sorkar hna ka kawp kher lo. Entir nan eizawnna kawngah kut hnathawh ni se sumdawnna engkim income an lak luh theihna kan nu leh pa kan chhungte nupui fanau nei kan lo nih chuan nupui fanau te hnena An lo hman ve tur, min lo rin ve theihna tur sum emaw, sum lo zawng pawhin kan lak luh kha ka into der tihna kha a nia. Khatiang kan nih kha ngei ngei a ngai. Fel ringawt hi tawk lo ti teh ang. Ruithei thil ti lo ringawt hi tawk lo. Ka into der hi a ngai em em a ni. Nupui pasal neihna kawngah a pawimawhna ah. Entir nan hmeichhia hi hmeichhia hian mipa fel ringawt hi an en a, kohhran mi a ni em tih te engmah ti lo, zu leh hmuam engmah ti lo, pawl a inhmang mi tawng lai tak phai a lehkha zir te. Tawngkam a sawi velin sap tawng tlem a tel eng te hetiang te kan lo mel ringawt kha ka tawk lo mi in to del kan mel a ngai a bik takin kan nula te ih ka fui ve duh na cheu chu mipa te en reng rengin mi in to del kha ah tunlai chu kan ni vek tawh a hmeichhia te pawh. Pasal tur kan en hian mi to tel kan en. Engtin a pasal tha nih tur chuan thaikhuai inbuang ve deuh te pawh ngai an ti thin a, a ni tak tak kher lo. Ti ngai pah khanin pawimawh ber chu intodelh hi a ni. Intodelh chuan Inghahna tlak kan lo nih thin a, inghahna tlak kan lo nih chuan chutin an chhungkaw Kristian chhungkaw din tih te kan sawi thin a, kan uar em em a, ka intodelh loh chuan a theih tak tak chuang lo. Ka intodelh loh chuan engtin tin emaw sum thianghlim lo te kan lak duh lai a, Kristian chhungkaw tak tak kha din thei lo. Min to deuh. Hei mahni leh kan chhungte awm thei hna nei a ngai hna ka tih khan sorkar hna kher a kawk lo ka ti tawh kha. Entir nan sumdawng mi chuan sumdawnna ah khanin engemaw taka thawk chuan a ka in to deuhna kawng a ni ve mai. Eng tho chuan missionary pawh palu te pawh mah khan hnuai ah eng pawh ti ila kha kha hei din chhuah theihna tur mi pawimawh kan nih theihna kawng a ni a, kan rilru ah hian thar se tih ka duh em em a ni. Tin sawi leh ta ila dik lo taka thil kan tih hi a awl ka intoh tel lo chuan sorkar hna tina ka sawi ang. Hetah LADC area chhungah a nih leh ni lo chu ka hre lo a, MADC area chhungah chuan Vawk te kan tha nasa em em a ni. Ih chhungkaw rual deuh bik, chhungkaw ngah deuh, thluak sawmriat za vel ei chhungkua chuan politician te ho pawh hian an tlawn a, an pa te tu emaw ber kha sorkar hna thun lut a, chumi party kha a lehlam party ho hian thil tha zawk an lo promise leh a, kha khan a chhung zawng khan party an thlak a, rinawm lo nih kan hlawh a. Tikhan ka intoh tel loh chu sawrkar hna tak hi kan rilru a lang a, sawrkar hnathawk kan hmuh dan te pawh a dang a, khatiang tur kha ni lo a. Hetah chuan a nih ka ring lo a, ka beisei lo bawk a. I thiamna aiin sawipui tu tha neih te kha lo pawimawh tawh zawk thin. Thil dik loh deuh kan tih zel a ngai a. India sorkar hna kan thawh loh chuan kan future hi a bright lo viau turah te kan ngai a. Hetiang tur kha a ni lo. Thil dik loh deuh taka thil tih hi an rilruah hianin hau ila a tha lo a ni tih hre reng ila, a tha lo a ni tih kan hriat mai bakah khan an tlo lo, a tlangpui a tam ber hi chu an tlo lo. Entirna nu leh pa ih generation ah ih eiru te lo sawi ang, nu leh pa generation ah an lo hausa viau te pawh a ni maithei. Mahse fate fel tumah an awm lo ang. Tlangpui hi chu dik a hre hnem lutuk a tih mi hi nu leh pa fel lo avanga hetiang sum dik loh taka an lak lo thin avanga fate fel lo an tam mai. In hre ve tak in in hre ve tho turah chuan ngai ila chutiang mite chu mahse ka hawk chuang lo tau la tih kha ka chah duh a, thil a nih dan dik. Tih a sawi a ni mai a, tihian Pathian thu pawn a ni, Pathian thu pawn a sawi a, hetiang te chu kan kan tlo lo tlangpui kan rilru ah hian kha khatiang rawn nawr chhuak tu chu intodelh intodelh lohna vang tho a hi ni thin tlangpuiin hnathawh kan nei loh vang hian sual tih te a lo awl leh thin. Engtin an zu te, drugs te, sangha uk te chu drugs lakah hian a bik takin number four lakah hianin an him a, a lawmawm em em a, a lawm em em a. Number four tih te hi a chhuah theih tawh loh tih chhin miah loh tur tam ber a siaha ah hianin thalai 20% thil tling em lo ang ten leh 20 ka 15% vel te chu thalai hi damdawi ti an ni. Siha khi kan tam lo a, mipui sing sing tih sangha vel kan nia, sang tih sangha vel chu damdawi tih sangkhat vel hi OST an tia Oral Substitution Therapy number four an ruih thei lo nan eh ruih tur an an nghei theih nana sorkar in a damdawi a pek a nia, chu pawh chu an ruih tho. Chu sangkhat vel a in register a, in register lo sorkar in a hriatpui lo damdawi tih tam tak an awm an awm ang. Sanghnih zanga sang thum vel chu an nih ka ring. Chuan ka nau hi ih rawngbawlna an chhuak a, Peniel Ministry a inpe leh a, Sirah ah hian camping te an hawi tawh thin a, truck a ding ko tan. Tiang truck a ding hi tlangpuiin a that thei tawh lo. An la ti lo ni chu chiah lo chu la ti kha ka chah duh a, ih an tha chhuak lo. Ih camping te an nei a, vawi thum vawi li an nei tawh a, success rate an sawi hi 2% pawh a tling lo, 2% an tha chhuak lo. Thla khat chuang kar thum kar li vel an paih a, an tha chhuak tak tak thei lo. Chuvangin thalai puite kha awm chu in tih loh. A ring a, i lo vek ang a, i i chhin chiah lo turin ka chah phei ni se. Chuan a that loh zia an sawi tawh a, engtin nge ka into teh ang tih ka sawi leh duh a. Zirlai kan tam bawk ang a, naupang te i a bik takin in tan ka sawi tur chu target hi kan kan inset ve a ngai lo tih tur chuan. Kan hei hei tawng nen hi independent ka ni teh ngei ngei ngai tih hma pualin hi kan rilru ah hian awm se kei ka tlai ang reng a, 32 vel ka ni tawh hi sawrkar hna ka hmu a, a tlai lutuk kum 25 kan nih hma hian intodelh vek a ngai kan rilru ah hian. An rilru hmanhmawh loh chuan engtin an thum nga 40 vel a intodelh chu a tlai thung. Intodelh hman ngei ngei ngai kum 25 kan nih hma hian hi challenge ah siam duh a zaninah hian intodelh hma tur chu ka pik takin i tunlai phei chu nupui te pasal te nei hma a an nei hma leh thut thin a. Inven fimkhur loh vangin tiangah te hian kan inven fimkhur ngai bik tin zirlai tan phei chuan in miah loh tur. Hei kan in kan puitlin theihna tur min dah tu tur thil hi chu khawih lo ila ti lo ila tih kha kha inchah leh ni se a pawimawh tuk a hei hi target kan neih chu chu. Zanina challenge anga ka siam tur chu kum 25 Bluetooth disconnected. Kum 25 ka tluk hmain ka intawk der ngei ngei tur a ni tih hi kan rilru ah hian awm se challenge angin ka siam duh a, chumi kan tih pui puitling tur chuan leh plan tha tak target kan nei ngai ila nitin target kan nei loh chuan a fuh chuang lo. Entirna rinna kawngah pawh ni se nitin chhung inkhawm kan nei loh chuan Kristian chhungkua din thei lo ang hian hetiang intodelhna thil khawvel thil angah pawh hian nitin target kan nei loh chuan intodelh thei tak tak tum lo. Zirlai te tan ni khatah darkar li te kan chhiar ngai a. Khawmuak kha darkar khat lo ni ta ila, darkar phung dang competitive exam bei te darkar ni khatah darkar 12 te target nei lai a, ni khatah topic hnih topic thum question sawm tal ka thiam ang tih te target kan in siam a ngai a, sumdawng mi te tan pawh ni khatah chumi zat tal chu ka hrilh ang, zingdar ruk atang tlai darkar vel te ka thu ang tih te. Sumdawng mi kan tia kan tawh dar sawm dar 11 velah kan hawn chuan a taimak na ni tawh lo. Zingdar ruk atang midang an inhawng a, heti khan kan chang kan lak lai kan thil tih apiangah hianin hard work tel lo hi chuan a hlawhtlin thei lo tih kha kan hre vek a, ka rawn sawi nawn leh ni se. Mak ve deuh chu target te reuh te ti tel nitin target kan han set hian hnathawh duhna thinlung hi min pe ve tlat thin. Thil tih duhna thinlung ti zawk leh hnathawh duhna thinlung mai mah chuan khami thil kan va ti ta a, kan va hlawhtling a, khami kan va ti hlawhtling khan kan thinlungah lawmna hlimna min pe a, khami hlimna lawmna avang khan min nawr a, kan hnung lam tangin thil dang va ti leh va khawih leh kha min ti chak thin a, a kang mi hlawhtling rilru ni thin tlangpuiin mi hlawhchham tur rilru chu hna an va thawk a, thil an va ti a, chhiatna avangin an nitin target kha an va khum thei lo a, kha khan beidawnna a thlen a, an thil tih khan kalsan leh thin. Chu chu hre ta ila zanin a rawn kal zawk zawk kan tih hnungah hianin hlawhtlin duhna Thinlung hi pu ta ila chu chuan min nawr se, nawr tu hi drive tu hi kan nei a ngai a, eng nge min drive tih chu keimahni theuhin min ngaihtuah ta ila, eng nge drive thin che, eng nge zing thawk tir thin che tih hi keimahni hian theuh theuh ang a, inzawt ta ila entir nan hnathawk duh mi chuan ih. Hun a nei tlem em mai. An thawk vat vat teh ang tiin zingah hnathawk turin a chhuak a, a che deuh chuanin a hun ka ngah alawm tiin kha hun kan khawh ral leh thin. Chuanin tha thalai rawn kal zawk zawk te ka chah duh deuh chu hei nawr tu ka insiam ve a ngai, insiam thiam a ngai. A then hi chu an sawi a police pakhat hi ih police a tlin hmain A thiante ho nen khan thil sual ti miah loh khan police ho nen khan an ti khawikua ah emaw ni an va hrep a, a rilru nal duh khan police ka thlen hunah chuanin tiin a rilru in siam a, a zir vak a, exer te la vak a, tikhan police ah a tling a, vanneih tlak deuhin a mantu kha lo va hrep tu ho khua ah khan an la post zui a. Thu kha lak tur vanga tling kha chu a ni chuang miah lo ang a, mahse ka sawi tur chu kha nawr tum kha neih ve tlat. Police officer nih duh chhan kha a tha ber chu ka ti chuang lo nain mahse nawr tu example atan ka lo hmang mai ni se, nawr tu hi kan nei ngai. Engtin a kan nu leh pa an lo reh thei te pawh ni mai thei, ka hlawhtlin loh chuan ka nu leh pa an la thei khian ang. Ka naute pasal an lo hmuh thei lo mai thei, ka hlawhtlin loh chuan pasal tha ka hmuh loh palh ang tih hlauhin ka mi mit nawr tuk a, min ti hlawhtlin tu tur a ni tih kha ka rawn sawi leh duh a. A tawp berah chuan kum 25 i nih hmain i lo into tel emaw, nitin target i achieve chauh thlap emaw, Nupui pasal kawngah pawh ni se i lo ti viau mai thei bawk a, i lo ti viau mai thei bawk emaw, sorkar tha i lo nei emaw pawh ni se thalai vek an nia, an pian thar lo chuan tangkai chuang lo. Kan hre vek a Bible ah mi khawvel hi pumpuiin nei se, a nunna chan leh si se, a tan eng nge sawt ang tih kan hria a, a nunna chan a tih khan pian thar ni kawk ber. I Kristian te chu an sawi thin a, kan thih hian kan address kan thlak an ti mai thin. Lei atang van ramah chutiang a thlamunna rilru kha kan nei ngai a pianthar hi a bik takin an pianthar loh chuan eng anga hlawhtling pawh ni mai la an tangkai tak tak loh khawtlang tan eng anga officer tha sang pawh ni mah ila ni mah ula an tangkai lo khawtlang tan. Mi hriat min hlawh ber chu kohhran a kan inhman hian a ni. Kan pianthar hian piangthar si lo chu kohhran ah a inhman rei tak tak thei lo. Ti kha ka sawi leh duh a. Puithlak ber chu mi hlawhtling Pathian hre lo ho hi ni. An tan chuan thil eng hian hriat miah loh kha chuanin hlauhna te inchhir lohna te engmah awm lo a, hetiang kha mipui tan an hnawksak a, public service tur an nih laiin anmahni private service a. Mipui tanpui tur an nih laiin mahni leh mahni chhungte an tanpui mai a, mipui rawn bawk tur tur an nih laiin mahni leh mahni rawn an bawl leh mai thin. Chuvangin mi hlawhtling titiang Pathian hre lo chu mi hlauhawm tak an ni, ni miah loh tur tih kha ka rawn sawi leh duh a, thalai tam tak hi Mizoram pumah hian a nih ka ring. Ka sawi ngam na chhan chu kei pawh ka lo ni ve tawh thin a, piangthar si lo hian kohhran a inhmang kan tam lutuk. I kan kan inah hian rawngbawltu pakhat hian rawn thleng a, kan kohhran upa ho kha kawm a ni. An testimony kha an sawi zawk ta a, a hnua ama bula sawi chu ni tawng miah loin a hnua sawi chu ka pa testimony atan chuanin ka va duh lo e tih kha kohhran upa mi tum si pawh an lo tih thar lo thei tho. Thalai tang in hmang chawk ta tlar tlar a, khiti khep piang thar loin a awm theih. Chuvangin thalaite kan pian that ngei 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 hi ngai ti ve ang. A bik takin i hlawhtlin hmain i hlawhtlin hnuah chuan a pian that theih tawh loh. Hei hi i thil takin ka sawi duh ka sawi nan a chhan chu ka hmu nek tawh lutuk. Mi officer tha tak an ni a, a pian that theih tawh loh. Tin, pian thar te thil thei mai mai ni lo ti leh zawk teh ang Pathian kan tum mawlh mawlh a nih loh chuan. Entirna officer sang tak an ti ta a, kohhranah hi chuanin kan inkhawm hian chhan tamna thu an sawi tawh lo hre vek ang. Kohhran chu mi kan kohhran kha ni tawh a, mi piangthar tawh ho awmkhawmna engtin nge that leh insaih letna tur thil kan inzirtirna hun a lo ni daih thin biakinn hi chhan tamna Ih, an sawi vak tawh lo ang. Rawngbawltute pawhin Kohhran upa pastor te pawh ni se crusade ah ni lem loh chuan crusade ah hi chuanin pianthar hi a har ve leh thin an hre vek. Camping gospel camping ngei ngei te hi a ngai thin a, officer chuan gospel camping kha a lut thei ngem. Tisa te pawhin an ngaih tur a, a lut dawn lo hrim hrim gospel camping kha addict ho rual bulah kha kan hlawhtlin hma hian chuvangin ka sawi duh sumdawng eng pawh lo ni ta ila kan hlawhtlin hma hian kan pian thar ngei ngei ngai thalai te hi a tawp lam ka sawi duh a an lo Pianthar chuan ni teh ang. Hei kohhran te a chhang hma em em a ni. Khawtlang pawh a ni tho. Hei ka mit in ka hmu ngei tawh. Ih tawngkam ih na lo ni ni se khawi emaw addict lo piangthar mai mai ai khan kohhranna thalai awm tawh sa mahse chhan tam la hre chiang chiah lo hetiang an lo pianthar khan an tangkai daih. An tangkai hle zawk. Kohhran tan, khawtlang tan, nu leh pa tan ih kan hre vek anga inthar hi ih Pathian kan zawm ve a ngai a, Pathian nen hian relationship kan nei that a ngai a ni tin ih kha Korinth hawn tih ami kum 30 changa mi kha kan hre vek anga rinna kan awm leh awm lo. In enfiah thin lu, in awm nge awm lo tih enfiah thin lu tih kan hmu a, engtinge kan enfiah? Ka inkhawm tam hi min inpeih na tur rinna kan awm leh awm lo tih te, ruihtheih thil ti lo te hi te a ni. Bial Zaipawl member nih vang emaw kohhranna awm ngai taka kan chhuah leh chiah hi emaw ka into tel emaw engpawh chu lo ni se hi rinna teh tu ah kan hmang thin a, a ni lo tih hi ni tlangpuiin. Nitin hian nen hian relationship kan nei e, kan inpe fo e tih hi rinna kan awm leh awm lo fin tih chu tur hi ni thin a, Kristian te hian ka inbiak fo chuan inzawmna a tha a, Pathianin min hria tih keini pawh kan Pathianin min hria tih te ang hei hriat relationship nei awk hialin i Bible ah tho kan hmu a. Pathian Pathian tiin i Isua thusawi tho kha a ni. Kha i hmingin ramhuai te kan hnawh chhuak a, i hmingin damlo te kan ti dam a tih kan hmu kha. Mahse Pathianin a chhan dan kha kan Bible kan chhiar chuan a hre lo teu a ti a ni. Engvanga hriat engvanga nge Pathian hian a hre a hre reng mahse nge ti ka hre lo teu a ti an tih chuan Dang vang ni loin relationship thiam nen nei lo hi ni tlangpui thin. Chuvangin an thil tihna thalai te a fuih duh deuh chu kei pawh hi ka ni thin. Tang chuanin hetianga relationship nei khawpa Pathian ka biak awm chang te pawh a rawn awm. Ka buaipui vang te leh thil engemaw harsatna vang hian te kan vai hian thainah tharin kan rilru thar leh la tiin ka sawi duh a. Kan lo pian that chuan tawp ber nan Puitling kan nih tlangpuiin mi puitling kan ni, mi inhnahna tlak kan ni, chhungte inhnahna tlak kan lo ni thei, mi dang tan malsawmna kan lo ni thei bawk. Chuan a tawp ber, a tawp tak tak nan Ezekiel-ah khan kan hmu a, Pathianin i thinlung sak tak chu ka laksak teu a, mahse thinlung nem ka pe ang cheu ka tia, hemi thinlung nem an lo neih chuan, Engkimah hian kan huaisen dikna lamah thuawina te, dikna te, thil tha engkimah hian kan huaisen a, ke kan pen ngam thin. Kan lo chau chang emaw, kan lo dawi chang emaw a awm pawhin keimahni ah hian Pathian hian inthiam lohna a dah a, chumi inthiam lohna khan Pathian min hnaih tir leh thin. Thinlung nen kan lo ngaih chuan Chuvangin zan ila rawn kal zawk zawk hi ka chah tih deuh chu into tel hi tum ila, a into tel hmain Pathian hi nei tum ang u tih kha ka sawi thei hian ka lawm e. Tuzan ah biachah tawi forhfialnak biachah tawi ṭha ṭha kan ngai e. Pu Thomas Maratha Phichaw Video Sa Wan Cangau Tamin kan ngai hna le tlawmpal kan pek pah ka duhmi cu tuzan ah kan rak theihfian cio ka zumh le pa si kan duh ahcun i to deuh a herh zia kan chim le nu zong va ṭha neih kan duh ahcun nu fim in nu fel si kan herh zia kha tuzan ah fiangfai tein kan chim le khakha kannih Lairam Jesuh Krista Baptist Kohhran mino hna nih hin cinken cio tiin zawm cio ti hna usih ti kha ka van pe pah duh a si. Cun tu